Pathian thu ka chhiar anga chuan kan hunte Pathian hnenah hlanin kan tawngtai anga chumi ka tawngtai zawh chuan chhungkaw lampang atangin thusawi na hun kan hawng anga chuan chumi hnuah chuan keiin Pathian thu kan chhiar tak atang te khan tawi tein Kan sawi ve leh ang a, tichuan tawngtaina ka hmang leh ang a, chuan kan hun chu kan ti tawh mai dawn a ni. Tiang chuan hun rei lutuk lo, hmarawh chu insum kar chuang lovin he hun hi Pathian malsawmna kan chan a ni tih hre reng chungin hlut takin hmang thung ta ila a tha awm e. Pathian thu chhiarin i ngaithla ang u. Hetiang ni khuah hian Pathian thu ka rilru lo lang ve ziah hi awm a, ve ziah han ti ila lo lang thin a awm a. Ka chhiar pawh ka chhiar a, ka ti ringun ve hle thin a ni helai thu hi. Chronicles pahnihna bung 16 chang kaw thu hi. A lama rilru dik tak putute chunga a chakna tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai mai thin a ni. A leng ruai ruai thin a ni. Kan chhiar nawm leh teh ang. A lama rilru dik tak putute chunga a chakzia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. Tih a ni a. Zawlei Isaia bung 40 chang 33 khat thui kan chhiar leh ang e. Tleirawl te meuh pawh an chavin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a. Mupuite angin thlaiin an thlawk chho vang a, thah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Lalpana thu kan chhiar te, a tharin kan zat a mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Hun te hlanin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, I khawngaihna chhimsem loh min chantir a, kan tunlai hrileng boruak karah chhungkaw tam takin hun harsa tak an kal tlang mek a. Chutiang ang hun karah chuan hei chhungkhurah ngei pawh hian hri avangin harsatna te han awm thin mah sela, i thatna leh i khawngaihna in Lalpa i chelh tlat a. Tichuan, vawiinah hian i hnena lawm thusawi na tur chhan tha tak mai min pe leh ta a ni. Hei Rinpuia a zirna lamah hlawhtlinna duam tak mai a rawn nei a. He hlawhtlinna chang tur hian ama taimakna leh a thiamna te bakah Lalpa nangin hun tha i pek a ngai a. Damna leh hriselna tha i pek a ngai a, i malsawmna chan a ngai a ni. Chungte chu Lalpa nangin ui lovin i chantir a, tichuan keini chhungkua in he hunah hian i hnen atanga thil tha tak kan tawn avanga lawmthu sawi nan tiang hian kan lo pungkhawm ta a ni. Kan chunga i that em avangin Lalpa kan lawm e, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Hengin ropuina te, chawimawina te lo chang ang che. He kan hun kan hman chhung zawng hian mal min sawmtu leh Lalpa duhsakna min chantir a hetiang hun min thlentirtu nangmah kan Pathian chauh chu kan thinlungah lo lal ber ang che. Kan hun leh keimahni khawngaihna kutah kan rawn inkawl tir e. Heng hi kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le chhungkaw lam atangin thusawi tur kan inruat turah ka ngai a, kan sawm dawn a ni. Tunge an inhnawm deuh tlat mai. Aw, chhungkaw thil tih nih kha aw. Nia, mi zingah hian ka ding tam vak lo a. Mahse, a, kan ko a lo tlak hi chu puitling taka hlen hi kei chu ka duh dan a nia. A, 28 kum khan Aizawlah kan chhuk thla ve a, a nute te nen kan pathum hian Ka pa ten in awm thei dawn mawni le a tia mahse kei chu lehkha thiam lo kan nia zirna hi ka ngaisang a, theih pa tawp an zir duh phawt chuan theih tawp chhuah duh mi hi ka nia. Chuan kan chhuk thla ve ta aaa an te nen hianin keini hna kan thawk dun a, ani lehkha lo zir hei vawi vawi te ang rual vel hi nia. Thimah hianin thim hnuah hian kan haw thin a ni hnuai in tawh chu chaw hi a lo chhum thiam a, chaw chhum thiam kan haw har thei sia a changin thutthleng ah a lo muhil thin a, chuti chung chuan kan in enkawl chho ve bawk bawk kha nia ih hetiang dinhmun a thleng te hi a Pathian hnenah chuan Pathian hnenah hian lawmthu sawi lo thei lo hi an ni ka tia ih a sual ang tih thei ka hlau em em a kan enkawl thei si lo a keinin ih school a kal loh pawh hian school kal loh ni tur te ka khaw phur ngawih ngawih inah kan awmpui thei si lo a ni chuti chung chuanin fel takin awm rawh enteh mi in tila Aizawl ah hian in a tam lutuk a kan in pakhat mah awm lo tih hria la. Chuvang chuan ih mi in min en kan zawhawmna tur chu ruih theih thil i tih lo va, pangngai taka i nun chho a, i nun puitling taka i hman chhoh chiah hi mi mi in mi zawhawma min enna tur a ni tih hi hre kar ang che ih chuan pa i nei lo va, nu leh pa i nu ka nia i pa ka ni bawk tih hi ka zirtir dan a nia ih sual chu chu bakah. I min bum lo va, nangmah leh nangmah i inbum tih hi i i theihnghilh dawn lo a nia. I i min run luih nan thil sual tih tum suh. I thil sual i tih khan keimah i ka keimah in ka tuar a ni lo, a tuartu chu nangmah. Chu chu hre kar la i kan enkawl mi angin inah kan enkawlin i thu tha tinreng kan hrilh hre thei lo che. A, chuvang chuan nangmah in enkawl hi a pawimawh a nia ka ti a. Chuanin mi hnuai hnathawk ta chu Sunday ah kan insuk ngei ngei a, tlanga chuan kan hak kha. Ani chu Sunday ah a inkhawm a, chaw ei hman loh pawn a inkhawm tho a, a rawn thawng ah chaw ei a. Pathian hi a ṭih ve tlat a, tin dinhmun hi a ding niin ka hria a. Chuan a pa nen kan lo innei chho a, a pa lah zirna ngaisang chi lo nia. Tun dinhmun hi an thleng chho a, kei chuanin lawm a ni pawh an lawm a ti em em lo, kei pawn lawm hi ka ti em em mahse a pa hian kan lawm tur a ni a tia a ka tia an tih takah chuan ni e Pathian malsawmna hei leh chen mi faten pass in zir khep khup mahse ih hetiang thleng thei lo ih mi hi an awm ve tho avang avang hian keini fateah ih an lo thleng ve ta a ih tun dinhmun hi ah hna tha tak tak chelh chho nih phei chuan hei aia nasa leh zual a lawm hi ih kei chu phu ka tia ih tun dinhmun ah kan thleng chho a ih heng ringawt pawh hi Pathian malsawmna Pathian hnena lawm thusawi sen loh kan bat Nasat zia, heng dinhmun thleng tura kan retheih zia a bul atanga mi in hnuai kilkara kan awm atanga han chhut phei chuan mi hausakna va teh ni lovin keimahni dinhmun chhutin tun dinhmun kan thleng thei ringawt pawh hi Pathian malsawmna kan dawnna a niin ka hria. Nu leh pa min tawngtai pui rah te pawh a nia ka tia ih. Amah hetia eng nge ruih theih thil ka ti lo fel taka a nung chho hrim hrim pawh hi ih ka nu te bulah pawh in mi tawngtai puiin a rah leh amah a tum ve tang tang niin ka hria a ih heng zawng zawng pawh hi Pathian tih loh chuan thil awm thei a ni lo a Pathian kan tihna tang zelin niin ka hria a chuvang chuan ih a lawmawm em in ka hria a helai lo kal zawng zawng pawh Ei leh in tur in duh ang kan pe thei lo kher kher thei lo ang che u, mahse kan siam ang chu puar taka ei turin ih ka rawn sawm bawk che ni e. A lawm awm e. Tunah eh chumi hmain Rinpuia hlawhtlinna hi Mizoramah hian la tam lo a ti ang ah pawhin a dikin ka ring a. Master of Clinical Psychologist a nia. Psychology, sorry. Ahh MA kha ni satliah lo ni. Science stream kha nia. Tunah tiang khan han tih chhoh zel phei kha chuan Psychiatrist tuna kan milar tak mai Pu Hrekima te hetiang ang reng tur kha ni ta a ni. He subject thar lam ang reng tak a la nia. Mizoramah hetiang ang Master degree nei hi tam pawh an la tam lo a ni. Chutiang ang subject khirh khan i ti mai ang, complicate ve tak mai. Hetianga that tak an zir chhuak thei hi Pathian ropuina tur lo ni sela, khawngaihin Rinpuia han ding teh le. Umm. Hei i naute ho han en thap teu tuna zirlai khan hei au Rinpuia hian subject har tak mai thil tul hrang hrang inchhungkhur hnathawh thulh chuang miah lovin chhuan lamah hmang lovin ka subject zir hi a harsa em mai tiin a inkhawm loh phah chuang lo. Inchhungkhur hnathawh pawh thulh chuang lo ka tih ang khan that takin a pass a ni. Kan lawmzia lantir nan te, Pathian hnena lawmthu kan sawi nan te uar deuhin, ring deuhin kut kan veng ang one two three ka chhiar ang aw, pass lawmpuina one two three kut veng ang le. Aw, lawm e. Kan lawmpui em em che kan chhawm tak zet che a ni. Hei a nu leh pa te hi chu Baptist lamah an lawi a, ani hi chu Salvation Army lamah a lawi thung a, a lawina kawrah pawh SAY an tia Salvation Army Youth tah chuan an khai pa ve tak rimawi lampangah te pawh an mi chhuan tak kha a ni. Midang hi chu inhre vekin ka ring a, keimahni chhungkua zawk hian ka nupui fanau te hian a hre lo an ni zawk awm e. Hetianga tlangval chhuan awm tak kha a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Le, kan tawi leh chauh ka hmang tawh ang. Pathian thu kha hmun hnih atangin kan chhiar a, ka rilruah Korin-a Korin mite hnena tirhkoh Paula'n lehkha thawna sawi kha, Ngaite hun lawmawmah ka ngaithla che, chhandamna nia ka chanpui che, a ti si a. Tun hi hun lawmawm chu ni a, tun hi chhandamna ni chu ni, a tih te kha rilru a lo chhuak thar leh a. Hei hi Pathian Lalpa min pek ni a ni, he niah hian kan lawmin kan him ang tih Psalm ziaka mite pawh kha ka rilru a rawn lang a. Vawiin hi Lalpa hun ruat, hun lawmawm kan tan chuan a ni a. Lalpa'n min pek ni lawmawm, he niah hian kan hlimin kan lawm ang, Sam ziaktuin a ti ang khan. Keini ho tan hi chuan vawiin hi hun lawmawm tak a ni tih kha kan sawi ri nawn leh duh a ni. Tichuan Pathian thu kan chhiarah khan Chronicles ah zawk khan, A lama rilru dik tak putute chunga a chak zia tilang turin Lalpa mit chu khawvelah a leng ruai ruai thin tih kha kan hmu a. Pathian chu kan hre theuh a engkim bul leh tawp a ni. Pathian hian a chak zia te, a thil tih theih zia te, malsawmna hnar a nih zia te hi Chuti ngawt khan a puang chhuak thei lo a ni. Chutiang ang Pathian thil tih theihna te, Pathian chakna te a tih lan theihna tur mihring kha Lalpan a zawng a ni ti a ni. Pathian a innghat a, amah ring tlat tute chungah chuan thil tha tih duh tlat, thil tha tih kan tih chuan Pathian thu dang ka rilru a lo lut leh a. Thil tha tih ning sawm u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah a rah kan seng dawn si a tih te kha kan hmu bawk a ni. Tiang chuan thil tha tih duh rilru dik tak putute chungah Pathian hian a thil tih theihna tih lan hi a duh a ni. Chutiang ang mi chu Pathianin a zawng a, khatiang ang mi a hmuh chuan Lalpan a thil tih theihna hi a rem lo. A malsawmna te hi a ui reng reng lo va ni. Chutiang ang tak chu Pathianin mi a zawng thin a. Pathian chu finna khat a ni. Amah ṭih ringawt pawh finna bul tih a ni a. Subject har leh lar lo tak pawh hetianga ṭha taka an pass chhuak thei tura duangtu chu Lalpa Pathian a ni. A lo awm hle in ka hria a. Tin, tleirawl meuh te pawn chau vang, tlangval te pawn hah an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chu an chau lo vang a. An chakna te an ti thar leh ang a, mu angin thlaiin an thlawk ang, hah lovin keiin an kal ang tih kha kan hmu a ni. He chang kan chhiar chhuah kher na chhan pawh hei zep thu cheng lo va. Mahni deuh khan helaia chhungkua cheng colony ten tunlai hri te an lo kai ve a, harsatna hrang hrang ten an tlak buak a, mahse Kohhran ho te pawn kan tawngtai pui a, anni pawh Pathian lam an hawi a. Lalpa nghaktu te erawh chuan an chak nan ti thar leh ang tih kha ka rilru hian a lang a ni. Chutiang tak chuan hei chhungkhurah ngei pawh khatiang harsatna te kha an han tawk rap rap a, amah rinpuia ngei pawhin. Mahse, Lalpan hun ruat a tih a rawn inher chhuah meuh chuan tiang hian chhungkua dam tlang takin boruak tha tak hnuaiah hun hlimawm tak kan han hmang ho leh thei ta a ni. Lalpa nghaktute chuan an chakna an ti thar leh ang tih kha rilru a lian em em a ni. Tichuan, vawiinah hian tawngtainah te pawh kan han sawi tawh ang khan he hun min hmuhtirtu kan chan theihna chhan chu Lalpa Pathian vang a ni a, a hnenah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh tur a ni. Tiang chuan Rinpuia pawh nu leh pa te chhuan leh ti hming tha tu kha i ni a, hun lo kal zel turah pawh he i nun tha tak hi Lalpa thihna nen vawng nung zel a, i zirna a ni emaw, i la zir leh zel dawn nge, hna i zawng ve tawh dawn nge kha kha chu ka hriatpui lutuk lo va, a hma lam hunah a ke penna turah pawh Vawiina Lalpa a ṭih a, amah malsawmtu hi hre reng a, nu leh pa te, chhungkhat laina te tana mi chhuan awm i nih zel theihna turin taima takin thawk la. Lalpa hi ṭih zel a, a malsawmna a nih chuan i lakah a ui lovang tih hi kan inchahna a ni. Kan zavai tan chu chu a ni bawk. Lalpan a chakna hi nangmah kal tlangin tih lan a duh a ni. A hausakna te tih lan a duh a ni. A finna te tih lan a duh a ni. Chutiang a Pathian ina a malsawmna thil tih theihna puan chhuahna tur atan chuan tute pawh hi Pathian rinchhana kan inpek phut chuan chu thil tih theihna chu Miten keimahni atangin an lo hmu dawn a ni. Pathian thatna te, Pathian hausakna te, Pathian mawina te hi kan nunah min an lo hmu dawn a ni. Engtin nge kan Lalpa ngei na sawi kha? In thil tih that te an hmu ang a, chutih chuan in Pa vana mi an chawi mawi thei ang a tih kha. Chu chu ringtu nun dik tak a ni. Thil tha tih avanga Miten Pathian an chawimawi theihna tur atana hmanrua nih kha Pathianin mi a siam chhan a ni. Le Pathian thu kan tih rik te kan zat an Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtaina hun ka hmang anga Lalbiakna kha kan ti dawn maw ka ti deuh ma rawh se kan pui nawi ang reng a. Naupang lam sawi rang deuh pawl te kan awm thin a, kan tawp Rual lo nuai thin a, chuvang chuan keimah ka la tlang mai dawn a ni. Le, kan za vaiin tawngtai ang u. Puan ang, Lalpa hmaah. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu i khawngaihna min chantir kan tih tawh kha. He hun min pek avang hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Lalpa kan Pathian, Tunai thu kan han chhiar tak atang te khan eng ang mi zia pu nge i nih chu i lang fiah reng mai. Engkim siamtu leh neitu a bul leh tawp i ni a. Khawvela kan thil hriat zawng zawng intanna leh tawpna chu nangmah i ni. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian Rinpuia malsawmna i pek avanga kan lawm em em rual hian Hei naupang zawk naute zirlai engemaw zat an awm a, amah atanga entawn tlak entawn tur tam tak an nei a ni. Hengte Lalpa nangmah ṭih chunga nangmah a nunah a dah hmasakna che, nu leh pa thu awihna te, a taimakna te hi he hlawhtlinna tlanga i hruai chhoh chhan pawh a niin kan hria. Kan lawm a, ropui kan ti. Chutiang tak chuan hei a naute ho vawiin a lo kal khawm zirlai te pawh hian Nangmah pakhatna an nunah dah thei a, nu leh pa te thu awi a, ruihhlo leh thil dang sual lakah inthiar fihlim a, mahni zirlai taima taka zir a, nu leh pa thu awi a, nangmah ṭihna nei chunga an hmalam hun an hman zel theihna turin vawiin hun kan hman. Heng i thu kan chhiar leh kan sawi hretu zawng zawng te tan, a bik takin zirlai te tan mal min sawm sak ang che. Tichuan Lalpa, hei malsawmna kan dawn avangin hei leh in chaw te buatsaih a ni a. Heng te hi thatna min hriat tirtu lo ni sela, kan ei in atangin chakna malsawmna te min pe ang che. Kan helaia hun kan hman chhungah hian hei hrileng boruak te min la chiah piah reng a, hripu darhtu ni lova he hun hi him tlang ta kan hman theih nan tuna kan awm khawm mai ni lovin kan hawn darh leh hun thleng pawhin Lalpa nangin min vengin min awmpui ang che. Heng zawng zawng i lawm thusawi chungin kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le, tikhan hun serh sawi zo ve. Dik chiah te rawh ka dar kua zia tawh lo. Emaw Chau em? Ei ve tawh la. Thian nu maw? Thian ho pawimawh tak kha kha i batchmate vek ami Ripui e college pangai a pawimawh kha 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 pawimawh pawimawh tak thu ber tur graduate zingah khan Bute Bute Pipi Hi Ê kìa Game si khel ami Chhan pawh mi chhang lo